Awle, season 2 hi duh angin ka la feel tawk lo a, chuanin aaa season 1 lampang pawh mi thawnthu nena khaikhin chuanin a ngaihnawm hauh lo ang a. Mahse theihtawp kan chhuah ve a, chutiang a nih lai karah season one kha season two hian a tluk rih lo mai thei a. Mahse theihtawp ka chhuah chho anga rawn tluk chho ve leh vat turah a ngai ang. Chhungkaw chhehchhawl nula season two bung hnihna chhiar chhunzawm ang. U hriat avang vek a ni, kan ti leh ngawt thin a. Tichuan engtin tin emaw chu mini chu buai nuai chuan kan hmang ral ve mai dawn a. Tlai lam a nia, eirawng bawl pah chuan zai ka ngaithla a, bawihte a ka awi dar dar a. Ka pang si lo chuan a tlai hlawl bawk si lo a, min chhawk tur lah an awm bawk si lo. U Mami pasal nei ta kher kher chu ka tuar a ni. Ani lah hi min ngaihtuah lo aniang, veng khat a awm reng si, rawn len reng reng a nei lo, tiin ka rilru chuan ka ang hlak hlak a. Zan lamah chuan U Mami te nen inbiain chuan rawn ei tur thu te chuan rawn sawi luam a, lo kal vat vat se ka ti, ka ngai tawh. U Mami nena kan inbiak lai chuan U Bawi chuan min rawn call ve hlawl a, a pawimawh takin tiin ka la a, U Bawi chuan Bawihte a hmuh chak tawh thu leh naktukah chawhmeh vel rawn lei a, Chaw rawn ei thlak a duh thu rawn sawi hlauh a, Aw rawn kal rawh, chawhmeh chu lei kher pawh ngai lo ang, ka lo ti vat a. U Bawi chuan, Ka pa te pawh hian hlu te chuan hmu chak lutuk a, mahse pawn chhuahpui chi vak a la ni awm si lo va, an ti a. A bikin keimah hian ka hmu chak fal a, hlu te rawn tlawh pahin ka ti deuh mawle, a tih chuan, E rawn kal rawh, U Mami te pawn chaw rawn en tum alawm, ka tih zum ve nghal zat a. U Bawi chuan, A nih chuan a van inthlahrun awm awm ve, a ti zawi sap a. Kei chuan, A, a inthlahrun awm loh lutuk. A nuam daih zawk dawn alawm. Ih, in awm chuan nau min awm chhawk tur in awm a ni mai a, nui ar ar chuan ka ti a. U Bawi chuan ni e, kan awm chak alawm. A nih chuan naktuk tlai chu min lo ring ru aw. Inkhawm ban veleh ka rawn kal ang, a ti a. Awle awle, tiin phone chu ka dah a. Pahmuaka leh Nusangi chuan Bawihte chu hmu chak thin hle tih chu ka hria. Mahse han chhuahpui chi ni bawk si lo. Ka inthiam lo ve thin hle a. Group ah hian a thlalak kan post a, a video te nen. Kan colony ho chuan kan hlimpui thin lutuk. Nurini pawhin rawn kal a duh thu hi sawi ve fo a, mahse tumah hian hun awl hi an nei thei tak tak tawh lo aniang. Rawn leng hi an awm ngai lo tluk a ni. Sunday a ni a, kei chu ka la inkhawm peih lo tluang zel a, anu chuan min zilh nasa thin. Inkhawm ve la, inkhawm loh reng a tha ngai lo tiin Sunday apiang deuh thaw hian inkhawm tur hian min sawm thin a, mahse ka la zak deuh tlat a, anu insiam mawlh mawlh lai en pah chuan a a zahthlak alawm ka ti mai a. Anu chuan eng nge mawi zah vel ni? Khatia i inkhawm loh char char chuan i zak tulh tulh ang asin. Vawi khat inkhawm tawp la, a dik vek mai ang. Lawm loh hmel tak chuan a ti a. Nia, ka la inkhawm dawn nia. Bawihte te hi hei ai hian han lei kang deuh se, ka tih chuan i inkhawm peih lo chhuan lamah hmang reng reng suh. I inkhawm duh phawt chuan kei pawn ka buaipui thei, a ti hlak hlak a. A, kal mai mai teh, inkhawm dawna phun hlak hlak te kha a hrisel lo, ka ti a. Anu chuan I bula awm tam leh kan phun tam a ni mai. A nih, ka kal ania tiin min chhuahsan a. Keimah chauhin inah chuan ka awm leh tawh a. TV ah chuan ka phone hotspot chu ka connect a. Wifi kan la pawt ngam chiah lo deuh a. Bawihte ngaihthlak turin alphabet thla chu ka play a. A ngaithla duh miah lo. A ṭe dawn zel a. A tawpah chuan baby shark bawk kan ngaithla leh ta. A, alphabet thla ngaihthlak duh lo danah a nu chhun anga lehkha zir peih dawn lo aniang tia ngaihtuahin ka ngaihtuahna avang chuan ka nui suk a. Chaw ei thleng tlem sil tur awm chu ka sil a, ka awm zel dan tur te, kan dawr changtlung zawk a kalpui dan tur te ka ngaihtuah nasa a, eng pawh ni se keimah hi dawr lama ka chet theih vat a ngai ni. Chuti lo chu Rosang hi fel viau mah se bungraw lak tur siam velah a lak tlak lutuk lo va, a buaithlak leh tlat thin. A nu lah dawr nghah tawp kha ni mai a, chutia keimah chaw a ngaihtuahna kawma thleng ka sil melh melh lai chuan kan kawngkhar kik dat dat thawm chu ka hria. Aw min lo nghak lawk ka rawn hawng tiin ka phei vat a, hmuihmul ngah deuh palian ve tak mai hi ka hmaah tak chuan a rawn ding a, ka hmu thut chu ka phu chiang lutuk. Ehe pu eng nge ni ta ka ti bah deuh niai a, ka rawn lut thei angem tiin a phun sap a, ka hlau ru reuh lutuk. Aw rawn lut la eng nge ni duh tiin ka lo chhawn leh vat a, chupa chuan Laldin Kimi ni tiraw Nelawm fahran lo tak chuan min ti leh a, ka mitah tak chuan min en ngal bawk a. Umm, ni e, tih pahin Bawihte chu ka pawm vat a, tlanchhiat thut a ngaih tak pawhin tiin ka inring ru hle. Chupa chuan, Lalhriatpuia nupui em ni i nih? a rawn ti leh. A nupui chu ka ni lo va, mahse bialnu chu ka nia, enge ni duh chu sawi chiang la? tiin intihuai luiin ka han zawt let ve fak a. Chupa chuan Pu Hriatkima'n Priscilla leh Lalhriatpuia a hmu duh a, a biak pawhna tur kan hre mai lo a, khawngaihin ka rawn kal thu hi lo hrilh dawn nia. A tih chuan ka hlauthawng chu ka khur der der a, Bawihte chu rawn en zeuhin a pa chhun hle mai, lo hrilh rawh aw tiin a chhuak zui nghal a. Engati nge he mite hian min um zui reng mai le tiin ka ngaihtuah a, ka hlauthawng tak zet a ni. U Hriata chu ka call nghal a, phone a la thei lo. A inkhawm a nih ka ring. Priscilla chu hmana U Hriata bial nui maw kan tih kha ni ngei ang. Eng nge maw an rawn zawn tel na chhan le? Tiin ka ngaihtuah a, khapa hmel bum ro leh Hriatkima hming chuan ka thau ah min man ni berin ka hria. Ka hlauthawng tlat a, U Mami ka call a, ani pawhin a la thei lo. Chu pa chu rawn lang leh mai ang tih ka hlau lutuk. A pisai te in lam ka hawi thla a, a hni pawn lo inkhawm ve ve a, kawngka chu ka kalh rawk rawk a. Room lamah chuan ka insawn daih a, tunlai ka awm dan hi mak lutuk. Ka dawi em em a, thil ho deuh deuhah hian ka phu leh zawk thin. Tin, ka thin a chhe em em bawk a, chutiang ka nih karah khatiang ang hmel bum ro U Hriatkima te nau leh nghalin U Hriata a rawn zawng khan min ti hlau thawng tak zet a ni. Bawihte chu ka mutpui a, chhun pachangah thlamuang tak pawhin ka awm thei lo. Tunlaiah phei chuan mahni inchhungah ngei innei tun thah thu vel news chhiar tur a awm reng bawk si. A nu inkhawm chu rawn bang har ka ti lutuk tawh a. Kawngka chuan rawn pawt ri leh rak a, ka hawng mai ngam tawh lo. An rawn sawi leh a, kawngkhar an sawi tih loh chu Thawm an nei miah lo. Ka phei ṭhem ṭhem a, bawlhhlawh ruhna chu laiin vuak in ring ran chuan ka awm a, kawngkhar ka hawng chu tuman lo awm lo, ka hawi kual ruai a, kawngkhar bul aṭang chuan RC hian ring lutukin min rawn bar a khaih, ka phu nasa lutuk, ka thin a rim bawk si chu ka ṭap lo chauh a ni. Mawl a, Lalrinchhan, tunlai chu khatiang a tih chi kha ka ni lo a nia, ṭah aw ṭuau chuan ka ti a. A nu rawn chhoin, Eng nge ni leh ta uai uai? a rawn ti. Rc lah chu lo nui put put a, Rc chu bawlhhlawh ruhna vawm pah chuan chhe lutuk nui suh tin ka luhsan a, a nu chuan nangni pahnih awm dun hi chu in intin uai uai reng mai a, a rawn ti lar lar a. Rc chuan a rawn luh rual rualin khawiah nge Abraham Lalhawisan a? a rawn ti lut, ka bula chapal awm chuan ka vawm chawrh, Ana, enge mi hi kut thlak bik reng zel suh a rawn ti nung nung a. Khatin koh tawh suh ka ti che ni lawm ni? Ka tih chuan a nui tut tut a. Aw ka koh duat na nih kha, a mawi em kha. A mu mi? Tih pah chuan ka room lamah chuan a lut phei a. Hawisana chu a va mutui ve tiin a va chhaih leh hram, ka beng chak a nia. Eng ti tia Abraham Lalhawisana tih rawn phuah tlat nge maw nih ni? Ka melh rum vak a, a hming ni lo lo hian rawn koh su, ka ning lutuk, nakinah min an koh hlen phang e, ka ti a. Rc chuan a hau e, amah zawk hian a len hunah chuan A duh dawn lutuk, a pa arsi min phuah tiin inti thei tawkin a la au loh lo ang mawle, a la ti zui. Kei chuan a hrim hrimin, Enge, i van rawn leng hma ve, ni danga i rawn len vein tlai tawkah reilo te i rawn lang zuai a, i va phur ve, ka tih chuan, Aw, in ngaihawm ve a, a lo ti vat. A nu chuan, Nute, bawihte mut chhung kha chuh la, thingpui kha han lum thuai teh, flask ah khan i dah dawn nia, i u bawihte leh i u mami te nupa pawn rawn kal vat ang, a tih chuan, A lum siah thingpui lah hin ti ve ziah mai. A hneawm ka tih rual rual chuan Rc chuan lum che lum che lum vat che a rawn ti ve leh. Ka vawm chawrh dawn emaw ni? Rei vak loah chuan Rami leh Chris in rawn lang leh hlawl a. Rc chuan min rawn melh zawkin a mit ko a rawn san zuk a. Hei vang hi ni maw? A rawn len phur em em. Chris chuan Cross mawiah mu mi a rawn ti lut. Ka lo melh leh hrawk a. Rami chuan Ka pawm hmasa dawn, i ninawm, i awm tha paih tak tak lo, a rawn ti lut ve nghal. Bengchheng lo ula tawk chiah, tu mah mah khan in awm paih tak tak lo. A muthilh sawn a hahdam thlak ber, ka ti a, an pahnih chuan room ah an lut tlang hram a. An rawn chhuak a, hlauhthawn ang ngeiin a rawn tap chhuak ta. In va han ninawm tak pawro, ka ti vin deuh hlur a. Anni lah chuan engah man ngai lo, rawn len ve chhunah lo vin hlur zel suh tiin min vin let hrep. He mite pahnih ho awmze awm lo lutuk hi chu ka ning a ni. Bawihte chu ka va pawm a, anni lah chuan an ngaihsak leh tawh miah lo, an titi ang buah buah a. Hnute pein Bawihte chu ka awi dar dar a, Rami chu rawn nuiin va inhmeh ve chiang tak tiin thla min lo la lak zui. Ramkel, ka hnute lang te khan i status leh ngawt ange, i ti awm ang lo thei lutuk ka tih chuan a hau e, tuman an it lo ang che. Ka status i luah pha te hi lawm hle rawh tiin an titi chun chhunzawm a. In hneawm, kha, bawihte chu pawm ro, ka ti a. An pahnih chuan an rawn kal a, Rami chuan a rawn la. In han inchuh ve ngei a, pawm rei peih leh dawn lo ropui si, ti tap lo ula, ka ti a. Chrissy chuan, Cross mawia, a hmel sa leuh a nia. Umm tih pahin a biangah a nawr leh vak tawh. Chrissy tukhum a ben pah chuan i ti tap ang ka va ti. Hneawm engtin pawn ti la min lo khak ve ziah tiin a tukhum chu tuai mawlh mawlh a. Chutia hlim taka kan rik ho dar dar lai chuan kan kawmthlangah chuan motor a rawn ding a, kan hawi thla nghal. U Mami te nupa an nia, U Peka chuan eitur a rawn khai chho teuh a, phur tawkin ka zuk la a, U Mami chuan he nu hi chu a phakar hi la sim lo reng reng, thil kentu zawk zawk hi lo ti tha luam a tiin min melh vak a, ah rawn kal mai mai teh, engah mah hma rawn phun nghal, a ngaih te pawh kan ngai ve che a, min rawn hauh nghal ngawt ni nuih pah chuan ka ti a, a nu chuan in rawn kal har lutuk a, in rawn kal leh dawn lo emaw ka ti a, a lo ti var a, U Peka chuan muang chang deuh mai pakhat a awm a, a tih chuan U Mami chuan U Peka chu melh rum lutuk, a nu chuan a chet zung zungin Lalram felin in ang tiin a lo tui hnih vat a, U Mami chuan a hau e, thil kan uluk alawm mawle tiin za lo tih hriat tak chuan a rawn nui lui a. Kan han inhmukhawm chu kan ri chul a, bawihte pawhin nuam a ti aniang, a tap lo reng reng. An inlak chhuak sek a, kan hlim tlang tak zet a ni. Chrissy chuan ti hian kan pawm anga, nakinah inti thu ber i rawn kal anga, a rawn chang leh chut mai ang, a ti a, kan nui hak hak a. U Bawihi sawi na ania, a rawn kal ve tawh hi chuan bawihte hi chang chawt zel a, ani hi chu nau tih dan vel a thiam riau a, a pisai leh a nu tih loh ah chuan bawihte pawh hian a duh ber. U Bawihi chuan bawihte a ṭah pawhin han awih mut mai te hi awlsam a, mahse a rawn kal khat a, a rawn kal chhunah hi chuan a chang chawt zel hi ni mai. Thingpui chu Rami chuan a siam a, U Peka thil rawn ken chu kan ei bawk a, kan nui ho dar dar reng a. U Bawihi chungchang kan sawi mek lai chuan a scooty chu kan kawt zawlah a rawn ding a, inchhungah rawn lutin a helmet lak thlak pah chuan Yes, a lo muhil ang tih ka hlau lutuk a, a rawn ti lut a. Aha, kan in a lo leng ve te pawh hi tunah chuan bawihte avang a lo leng vek an ni tawh a, a hma kha chuan keimahni rik rik khan kan ri a, kei pawh min phuar tun awm lo va, ka ri ve pawp pawp thei a, a chang leh rukin ka leng chhuak ve daih a, mahse tunah chuan a hmasa berah bawihte a nih zel tawh vangin engmah tih tak tak thei tawh meuh loh chu ni. Rami pawm lai chu U Bawi chuan khawi maw tiin a rawn lak sak nghal a, Rami chuan sawi lawk ang chiah a rawn inti thu leh ngawt ang kan tih reng kha a tih chuan U Bawi chuan Aw a ni te ka ni ve a, kan thu veng chu nuih sen sen pah chuan a ti a, min rawn en zukin tiraw nute a rawn ti, ka thiante chu ka va en a, ka chhanna chu nghak ve ve tih ka hria, mahse hriata u nia U Bawi chu ka tan zawk a ngai. Inthlahrung deuh hian, Nia, a dik alawm, ka tih chu Christy chuan, Aw, a tha nih chu. Keini chuan kan ngaihsak tawh miah lo ang, tiin an ti tau. A nu chuan, In hau hlawm sia, nakin a rawn kal thei anga in la ning dawn lutuk. A nu chhun phei chuan a harh dawn si. Tunah pawh in pawm rei peih lo ania, tiin a rawn inrawlh vat a. U Mami chuan, A dik chiah. He mite thian ho over leh lutuk hi chu an hneawm. Nu, enge kan hmeh dawn? a rawn tih zawm zat a. Kei chuan, Eheu, chawhmeh kan rawn lei dawn i ti maw ka ti a, ka lo ti vat. U Mami chuan, Khawia pawisa in nge ka rawn lei anga? Mo ka nih hi, pawisa ka nei ngawt lo, a ti bung deuh hmuk a. U Peka chu melh zuk a, U Peka chu nui zuk a. Zawi sup hian, Aw, ka ATM card ka kawl tir reng che lo mawle, a tih chuan U Mami chuan, Lo hman ringawt a nuam bik hleinem, a ti leh deuh hmuk a. Kei chuan, Chhungkaw buaina chu mahni inah sawi fel ang aw, helai chu mihrang in a ni tawh a, inchhungkaw buaina chu hetah rawn thlen loh tur, ka ti chu. U Mami chuan, I va chhe zawt zawt tak, buaina lam a ni lo, ngawi hmel rawh, nui lui deuh suk chuan a ti a. U Bawi chuan bawihte chu awih der der pah chuan, Ka rawn keng dawn em ni? ka ti a, a ngai lo i ti a, i thiam lo nih kha, a lo ti ve vat bawk a. Kei chuan, A pawi lo, bawkbawn leh alu kan la nga lawm, kan siam anga ni mai lawm, ka ti chu. U Peka chuan, Kha, kg hnih han lei rawh, khitah pi Chawi dawr bulah khan vawksa rep an zawrh kha, nui var var chuan a rawn ti a. U Mami chuan, A tir atang khan min lei tir a tum sa hrim hrim alawm, a lawm ngawt ang chu. A inren sia maw? Ama thawh chuan ih tawh chinah chuan sa te hi an hmeh khat ngawt ang, a rawn ti. Kei chuan, Aw, bawihte diaper man tur te, mamawh tam tawh lawm. Nu nih hi hrethiam lo ang, ka ti chu. U Mami chu a mit deuh sulh hian ka hria, a nui tawi deuh tap a. U Peka chuan, Nia, nu te ni ve tawh sia, amah lei tir lo ang. Rinchhan, tu zawng e hruai dawn? Chrissy hi em ni? Nui sang chuan a ti a. Rami chuan a lo melh rum lutuk. Chrissy nen chuan kan nui a. Arsia leh Rami chu salai tur chuan an chhuak a. U Peka chuan, In rawn ei ve dawn chuan Arsa pawn kawl kha kg khat rawn lei tel ula, a ti leh a. U Mami chuan, A ngai vak vak lo, pawisa hek a lo ti vat. Saw lah saw a la kawm char char tiin ka lo hnial nghal. U Mami chuan, In ina chaw eiah min sawm a chawhmeh te chu lo nei zawk ta che u, rang zet hian a rawn ti. Kei chuan, Awi, kan sawm hlawl lo che u, ka lo ti vat a. U Peka chuan, A nih leh, Nui, kan haw mai dawn em ni? Nui var var pah chuan a ti a. Kei chuan, Ah, U Peka te chu ka sawm alawm, nuih tlawn deuh pah chuan ka ti a. U Peka chu nui hak hak a. A nu chuan, Kha, sawi chiang ro, awm dan tur pawn hriat loh saw, arsa chuan lei tel dawn em? a rawn ti ve vat a. Christy chuan, Kei chu U Bawihi awm tho a, ka chhungte pawn ei ven phal dawn sa, inthu ralpui tur ka nei a, a lo ti vat. Rami chuan, Kei pawh nuin chhuan lam min siamsak dan a zirin a nute chuan an phal dawn sa, a lo ti ve leh bawk a. Kei chuan, Chawi sawm lah hian awl si, ka lo ti vat a. Rc chuan, Kei pawh ka rawn ei ve teh ang, chhoh pahin ka chhungte ka hrilh mai ang, arsa chu la tel ang, tiin Rami nen chuan an inphur chho a. Bawihtea chu tap a, U Bawi chuan, Kha, Lalnu, lo la lawk mai teh, a tlei lo em mai, tiin min pe a. Bawihtea chu ka pua a, U Bawi leh U Mami chu room ah chuan lutin a nu leh U Peka chuan titi melh melh a. Chrissy chuan phone a hmang a, ani pawh hian bialpa nei leh tawh a, mahse tuna bialpa hi kan duhpui lo hlawm tawp a. Kan bulah chuan a be tha ngam lo. Amah hi a hriat than ngai pawh a ni lo. FB vel atanga chhar a ni a, a phakar hmel lutuk a. Chu loah ruih theih thil a ti nasa tih kan hre tel bawk nen, Rami nen chuan then turin kan ti nasa hle a. Ka then dawn ti rengin a la then lo a, kan hriat lai phei chuan a be tha ngam lo. Chrissy bulah chuan va kalin, Tungei biak, ka va ti vat a, phone chu dah daih. A mak e, in la inthen lo em ni? ka tih chuan, Inthen tawh, thian angin kan inbe mai mai lo mawle, ninawm, tih pah chuan min nuih tlawn tih hriat tak hian nui chungin bawihte chu a rawn lawm a. Be tawh suh, kan ina rawn kal ṭuma mitmeng te reng reng kha a rui tih hriat em kha? Fimkhur tluk a awm lo a nia, tiin ka zilh ve siam siam a. Room ah chuan ka lut a, U Mami te titi chu ka ngaithla pa a. Pu Zoliana'n a ruka a rawn warning dan te, an in atanga chhuak tura tih dan te chu U Bawi chuan a sawi siam siam a. Kan hming lang miah loin thil hi kan ti thei ve tawk a nia. Chuvang chuan tunah invengah hian rawn thu viau ngam lo mai la. Thunun theih leh thupek theih rawh kan nga nia, a rawn ti a. Chuvang chuan kei chu buaina inhnam hnawih vel ka peih tawh lo. In dang luah tur chu min zawnpui deuh teh, tiin U Mami chu lo hrilh melh melh a. U Mami chuan, Nia, ka lo zawnpui dawn cheu ania. Kan veng lampangah te hian duh ula chu a awm thei mai ang mawle, a lo ti ve bawk a. U Hriata phei chu an chanchin engmah chuan hrilh duh rih lo a ni awm e. Chutia an titi ka ngaihthlak lai chuan U Mami chuan, Kei hi ka ngaih a tha lo lutuk a, nau ka pai thei lo emaw ni le? ka ti rum rum thin. Thaw ka la halh a, chuvang chu ni maw ni chinah nu nih chungchang ka sawi a, a down deuh rawih ni. A, kei hi ka van mawl thei tak. U Mami chuan a sawi zel a, Doctor hnenah te kan inentir a, dik lohna em em chu a awm lo an ti bawk sia, mahse hei, kan inneih atangin hun a kal ve leh tawh viau a, tun thlengin engtin mah ka la awm bawk si lo. Peka te lah fa awt em em an ni bawk si a, a ti chuar chuar a. U Bawi chuan, A, a la hma lawm. U Ruati pawn kum khat hnu a nih kha a pai ve chiah ni, hreawm ti reng reng suh. A hun takah in la pai ve em em ang, tiin a lo hnem siam siam a. Ka tawngkam ka fimkhur deuh a ngai ni tih chu ka hrethiam a. Hote ah hian U Mami rilru ka tina thei reng a ni. Chuvang chuan U Mami bula nau pai chungchang vel sawi vak loh chu tha berin ka hria a. U Mami leh U Bawi chun titi tui hle a. U Mami tan pawn Pu Hriatkima te chu an hlauhawm theih dan te chun sawi kai a. Chutia ka ngaihthlak ruk reng lai chuan a nu chuan min rawn koh vak a, Lalnu, rawn phei teh. Engah nge room ai awm reng? a rawn ti leh. Ka hne nia. A hmingin nu te kan ni ve tawh a, min la chheh chawl lutuk hi chu ka hne ve deuh tlat zel. A nu chuan, Bawihte kha awih mut tum la che zung zung teh. I u peka hi zan inkhawm a duh dawn bawk si, a rawn ti. Aw, kha Lalchris-i pawh awm reng a, eng nge maw ka ti deuh hmuk a. Chris-i chuan, Keite chu chaw ei a insawm ka nia, ka che ve vak tur a ni lo, nui var var chuan a rawn ti a. Kei chuan, I chhe mai nih chu. A hrim hrimin RC te pawn la rawn thlen loh hi, ka tih rual rualin pawn atang chuan, Kan rawn thleng, eng nge awm loh hlek hian min lo rel nghal zel, an rawn ti lut. Chris-i chuan, Inrel lam a ni lo, kan rel peih lo lutuk cheu, kha, eirawng bawl nghal rawh u, a lo ti zat zat a. U Bawi chu rawn chhuakin, Khawimaw keiman eirawng chu kan lo bawl ang e, a rawn ti. Kei chuan, Ai, a ngai lo, U Bawi, i peih chuan Bawihte hi lo awih mut tum la, kan bawl zung zung zawk ang e, ka ti a. Khawi, a nih leh Bawihte awm te chu kan chak daih zawk alawm, tiin Bawihte chu la a. Tichuan eirawng chu ka bawl a, Chrissy leh Rami chuan min pui a, kan titi pah mawlh mawlh a. Rami chuan Chrissy melh ralh pah chuan, News ka hria ni aw, lawm loh hmel deuh hian a ti a. Chrissy chuan, Eng news maw? a ti deuh ha a. Rami chuan, Hre lo der suh, a rawn ti deuh nghut a. Kei pawh chuan an thusawi chu ka hrethiam lo. Chrissy chuan, Ka hre lo tak tak, eng nge nia? a ti leh chu. Kei pawh ka inrawlh ve vat. Nia, eng news nge kei pawn ka hre ve chak, ka ti a. Rami chuan, I bialpa Puia nen khan in la ni reng tih ka hria nia, a rawn ti chhuak. Chrissy chuan, I daw ve e, then rawh in tih khan ka then daih tawh, inthlahrun hmel tak pha deuh daih hian a rawn ti a. Kei chuan, Nichina i biak pawh kha ni, engati nge i then theih miah lo, kawpa te kha nihpui leh mai mai rawh, tuna i bialpa hi chu tha lo, ka ti leh a. Rami chuan, Dik chiah, eng emaw i duh tlat le, nakinah i la inchhir ang, a lo ti ve a. Chrissy chuan, Nia, mahse a har ve lawm, amah hian min duh ve lutuk a, kei pawhin ka ngaina hman lutuk a. Then chu ka tum ve reng alawm, a ti ve sap a. Chrissy chuan Rami en deuh ha chung chuan a hrim hrimin engtin nge hriat a, kan la inkawp tih chu nuih deuh sak pah hian a ti a. Rami chuan, Class kal lo ten in inhmu ru thin, min hrilh tun awm a ni mai, an sawi dan chu ni bialpa khan damdawi a vawrh thin an ti nia. Kan inhmuh hmasak ber a, a mitmeng te reng reng kha dik lo, ngaihzawn tlak a ni lo a ni tawp mai, a ti deuh bawrh bawrh a. Chrissy chuan, Ka siam tha thei mai ang, a rawn ti chu kei chuan, Huhui, nangmah pawhin siam tha thei lo hian mi kha i siam tha lul lo ang. I lemchan kha duh tawk rawh, ka ti hmak a. Chrissy chuan, A ninawm, sawi tawh lo ang, then ka tum ve mek alawm, a ti a. Vawksa rep chu an thur hnah tlem nen kan chhum a, arsa kan fry bawk a. TV bulah chuan U Mami te, Anu te ho chuan titi melh melh a. U Buai chuan Bawihte chu a awi mu tawh bawk a. Chutia mahni buai buaia kan buai lai chuan Anu chuan, Nui, i pi dawr kai inah hmarcha hmui zuk lei teh, hmarcha rawt tur a awm miah loin ka hria, a ti a. Keimah leh bawk tih pah chuan ka kal a, U Mami leh U Bawi chuan lo nui var var a. Ka zuk thleng a, Sunday tlai a nih vangin an dawr chu kawngka pui zau vak lo hian an hawng a, a chhungah chuan zu rui tawng a, ka nin ber mai chu lo awm leh, a pi dawr kai te in ka kal peih loh chhan a nia. Chu pa chuan, Nang teh hi chu i hmel tha reuh mawle. Nuthlawi mah ni la, ka iai lo che, a rawn ti vel. Engtin mah ka chhang lo va, a pi dawr kai chuan pawisa min kir mawlh mawlh a. Chu pa chuan, Nuthlawi nih hnu hian i hmel tha zual sawt a nih hi, a rawn ti leh. Ka ning lutuk chuan, Enteh Pu Tlangval, i rualpui te chuan upa tawh lutuk, tun nei duah tawh. Chuan maw, nuthlawi mah ni la min iai lo, mahse keiman ka iai che alawm. Nuthlawi ni vanga lak lo turah hian min ngai ringawt suh, ka ti hmak a, he pa hi chu chhan deuh fek fek hi ngai, chuti lo chu min zuam zel. Tichuan mut fuh lo tawk chuan ka chho a, hmarcha chu ka han rawt leh a, ei chu kan paih a ni deuh tawh mai. Hriata POV. Kan hna dilah chuan beiseina sang tak ka nei a, khawpui lamah awmin nui nen bawihte nen hun kan hmang tam thei deuh ang chu tih laiin kan hna dilah chuan midang an lak thu ka hre leh si a, ka ti tha vein interview te kha ka ti tha thawkhat viauin ka hria mawle, mahse kei ai thiam an awm a nih hi tiin ka vui lem lo. Chutih rual chuan ka hma lam hun ka ngaihtuah a, Hna nei lo chuan Aizawl han awm ngawt pawh chi ber chuang bawk si lo. He lama ka hna lah kum tawp lamah chuan ka thawh tawh loh hmel bawk si a. A hma ka thawhna school kha chuan thawk tur chuan min la duh tho na a. Keimah chauh ni lo ngaihtuah tur a awm ve tawh bawk nen hlawh chu ka duh aina tlem bawk si. Huan lah chu Pu Zika nupui chuan sawisel a rawn nei reng a. A Pu Zika chuan min pek luih tum viau mah se nakin zelah U Ruati tan an chhungkua an awm loh phah ka hlo avangin ka laksak duh ta bawk si lo va. Kawrte a awm reng chhan tur pawh a vang tial tial dawn a ni. Tin, awm reng pawh ngai ka ti tawh lem lo. Chutia ka hna dil ka hmu leh lo. Mang ang deuh taka ka awm lai chuan U Ruati te nupa chuan min rawn call a, leng lawk turin min sawm a, ka va phei nghal a. Thingpui te inin kan ti ti a, nakin deuhah chuan min koh chhan an sawi ta a, kan hna dil chang tun sawi chu ka trek chawk a ni mai. Enga? Ani chuan dil pawh dil ve hleinem tiin ka lawm lo lutuk chu ka check tlak tlak a, Pu Hriatkima te zel atang an chhuah tawh thu te chu ka hre tel bawk a. U Ruate chuan fimkhur turin min chah a, mahse ka hlauthawng lem lo. Ka lawm loh zawk chu thil dik lo titute an la lal len leh thei tho chuan min ti lawm lo a ni. A chang chuan Bible thu hi zawm leh pawm hi har ka ti thin. Tunah pawh ka rilru rawn lang chu thil tha lo titute avangin intilung ngai duh suh la. Fel lo taka tite chu aw thek suh tih kha rawn lang. Mahse, thil dik lo an ti chung pawha an tluang leh purh bik thin chu a chang chuan an thikawm ve thin alawm. Tin, an ni kher phei chu ka pa khatianga siamtu kha nia. An hlawhtlinna hi ka lawmpui lo va, ka haw ngawih ngawih a ni. Tin, keimah min dan an duh vang a ni tih ka chiang. Chuti ni lo se kha hna kha an mamawh hauh lo. Tichuan, nui hnenah thil awm dan hrilhin ka beidawn thu te ka sawi luam a. Mahse min fuih ve siam siamin chutih rual chuan min hlauhthawnpui hle a, fimkhur turin min chah nasa hle. Kei chuan an ni ho chu ka hlau hauh lo va, mahse nui ngaihthat nan ka fimkhur tur thu te chuan ka chhang ve a. Zan a ni a, boruak a lum em avang chuan pawn boruak thiang dawngin pawnah chuan ka thu chhuak a, phone ka khawih mai mai a. Number lawng atangin phone call ka dawng a, tunge aw tiin phone chu ka han la a, ka rin loh deuhin Priscilla i lo nia. A hlauhthawn hmel ngang mai. Tunge i nih? Ka tih rual rual chuan Priscilla-i ka nia. Lalhriatpui, hei Pu Hriatkima pawl ten min rawn vo nasa khawp mai. Ka bial pahlui puia kha an zingah lo tel tawh a. Kan video pakhat hi min vo nan a hmang a, ka hlauthawng a ni. Engtin nge ka ti ang? A rawn ti chuai raih a. Chuan, nang pawiawmna min zawt a, nangmahni vanga kan pawisa hlauh tam zia kha hria ula, vawi khat tal kan tan hnain thawk tur a ni, an rawn ti a. Chuti lo chu nangni, a nih loh pawhin inchhungten an tuar ang, an ti a, a rawn ti. A aw atang chuan a hlauthawng hle a ni tih ka hre thei. Please, hlauthawng suh, engkim a tha leh vek mai ang. Ka rawn chho ang, kan chhungte hriat miah loin engkim kan ching fel dawn nia, ka ti a. Please-i chuan, I tan pawn a hlauhawm lutuk. An chet duh dan chu kan hriat vek kha. Tunah phei chuan thawhpui an nei tha tawh viau a ni awm e. Ka thaw halh a, engtin nge maw kan indona hi kan tih tawp ang le? Dik tak chuan ka ning tawh a ni. Tin, keimah chu ka tlawm hauh lo va, mahse ka chhungte, ka fate chungah thil tha lo a thlen ka hlau a ni. Nuin min rawn call a, an inah pa hlauhawm takin min zawng a ni awm a, kan naute te pawh a hmu vek a, nui chu hlauthawng viau a, kei pawh ka hlauthawng. Ka pa chungah khan engmah tihren neih lo zian lantir tawh a, ka fapa chungah thil duam lo zawk a thlen leh ka hlau a ni. Nui chu ka thlamuan a, engkim ka siam that vek tur thu ka hrilh a, ka phone chu rawn ri lehin Pu Zoliana phone call a ni. Kan inbe no lo hle a, a bulah chuan thu petu a awm tih hriat takin a sawi tur chuan rawn hrilh thin a. Kei chuan, Pu Zolian, thu thuhnuaiah ngei awm ka hre lo, mahse i pu chu ka lo biang e, ka ti deuh kher a. Pu Zoliana chuan, Ka in luah mek, i chhungte, i ngaihtuah nih chuan chapo deuh khan min dawr lo la tha nga? Nui deuh hak hak chuan a ti a. Kei chuan, Pu Zolian, tunah hian thil ti theiin che thei viau mau la, engtikah emaw tawp hunin la nei dawn a nia, a tlai hma hian duh tawk ro ka tih rual chuan Pu Zoliana chuan, Duh tawk a? Ni lo e. Nang hian kan hna min thawhsak dawn. Hmana min manna hmunah ngei khan kan tan bungrua in rawn lang, i thiante nen khan. Chuti lo chu i phone kha en teh, a rawn ti a. Nui leh bawihte thlalak chu min rawn thawn a, ka meng phawk deuh hra a. An chungah khan thil tha lo in ti nih chuan Enge ka tih ve theiin hre mai ang. Kei hi jail a thawn liam theitu cheu ka ni tih hre reng ro tiin hlauhthawn avang leh thinrim avanga khur deuh der der chung chuan ka chhang a. Pakhat zawk chuan min rawn be leh a, Ni lo e, tha takin kan thawk dun ang chu le. I jail min thawn liam man kha min rul dawn a ni. Kan tan zel tan hi a hlauhawm em em hleinem. Ngaihtuah rawh, keini ang case hi chu Midang ni se dam chhung an tang hial ang chu. Keini chu hei tunah hetah hian kan awm a, nang kan rawn be leh thei che a. Tin, phuba la thin kan ni a, tunge kan ni tih hi i hriat kan duh ni. Chuvang chuan min manna hmunah khan ka tan vawi khat i thawk ang a, tichuan heng thil te hi kan theihnghilh tawn thei ang, a ti chu. Ka ngaihtuahna kal thui hle a. Anni ho chu thih pawh huamin ka bei mai dawn em ni tiin ka ngaihtuah a, mahse ka fapa, ka chhungkua, ka tel lo chuan an awm thei lo ang tiin ka ngaihtuah a, thinrim lutuk avanga inseh ruh teuh chung chuan thawk ka la halh a, enge ka tih tur chu sawi la ka ti deuh hluk a, Pu Hriatkima chuan kan thil i man let kha i thiannu nen khan kan tan in la ang, tun atanga thla khat hnuah tichuan kan inngaidam tawn thei ang a ti a, ka rilru chu buai nuai a ni mai. Pu Hriatkim, ka ti ang. Mahse, engtikah emaw i la inchhir ve ang aw, ka ti leh chu. Pu Hriatkima chu nui huah huahin, Ni lo e, i tihfel hunah chuan chet la zui tawh lo la, i tana finthlak berin ka ring. Enteh, min bei tura pen khat i pen a nih chuan nang lo tlan khalh turin pen ruk ka lo pen hman ang. Chuvang chuan a tawk kan tih hian duh tawk la, buaina lakah i fihlim a ni mai. Kan phuba lak nan kan hnai rawh i thawh ngei ngei a ngai ni. Police erawh kan lo thunun thei ang, a ti a. Bawihte thlalak leh nui thlalak chu ka en a. Awle, mahse, ka chhungte tu man an hre tur a ni lo, in khawih tur a ni lo bawk ang, tiin inremna ka siampui a. Pu Hriatkima chuan, In rawn hlawhtling a nih chuan i hna dil te kha kan lo hre ve a, i thawk thei mai thei nia. I rin aiin ka ti dawn nge, i rin ang ngeiin ka ti zawk dawn. Thil hi kan ti thei a nia, chuvang chuan min hlau rawh, a ti vin thak a. Phone chu dah hmak a, chu zan reh ruih hnuaiah chuan ka thil tih tum ngaihtuah chung chuan thawk ka la halh a. Kan che sual palh a nih chuan ka hming chhian ka chhungte lak atangin ka hrang hmak dawn a. Kan che fuh hlauh a nih erawh chuan heng ka hna neih loh te, ka harsatna zawng zawng te chin fel a ni thung ang. Engtin nge ka ti ang tia ingaihtuahin ka ngaihtuahna chu ka kawm dauh dauh a. Awle kha tih zawng kha lo ni se, ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm e. Chuan, nizan lamah ka chhiar tawh a, ka khuh nasa lutuk a ka chhiar chhunzawm thei lo va, chuvang chuanin chhunah ka han chhiar leh a. Awki lo in ang lo in ngaihthlak a lo hreawm deuh nih pawhin min lo hrethiam dawn nia. Chuan like leh comment kha hnutchhiah leh vek ila chuan in peih chuan min lo share sak dawn nia. Lo ngaithla tu zawng zawng te chungah ka lawm lut tuk e. Kei chu ka lawm thei ka lawm thei lut tuk a nih chu maw.